Mikhual Hunter, Bungkuana, Ziaktu VT Zahau, Ngaihdami's POV. Uma Sanga lo thlen ve takah chuan Zomanpui te pahnih chu an ngawi ta reng. Duati, tinge nizan i inkhawm lo a? Tiin kan ep chiah a rawn hru thla a. Ah, nia, nizan kha chu ka inkhawm lo deuh mai mai, tiin Zomanpuia chu ka melh ralh a. Kan thusawi ka pi ten an lo hriat palh ka hlau hle. Nizan khan inkhawm turin ka chhuak ngei a. Mahse, Zomanpuia kerkawr hian biakin thlen hmain min let pui leh daih a. Hruaia te inah thingpui te kan in ta vel mai mai a nih kha. A inkhawm peih loh a chhuak a. Duati, chawhmeh hi lo chhuang lum rawh le. Masang a lo thleng tawh tho a. Chaw ei vat teh ang u, ka pi chuan a rawn ti lang lang a. Kei pawh chu rang takin choka ah ka kal ve nghal a. Ka thlen hnuah Zomuanpuia'n min zui tih ka hre chauh. Pi, ka lo pui ang, U Masanga saw lo va kawm rawh, ka kawm ve thiam lo, a ti leh kher a. Choka ah chuan kan thu ta daih a. Ka pi pawh chu Zomuanpuia sawi angin U Masang bulah chuan a va kal ve mai a. Hruai a rawn phei ve vat bawk. Ih, ka pi in hman zanah khan min hrilh a. Kan khua kan haw tirh a, thlahna engmah hre lo a ka lo awmna kha ka nu thlahna tia ka tih chuan sawi tur hriat loh hmel zetin an inmelh rulh rulh ringawt. Chuan. Khami zan khan maw hmeichhe pakhat ka zui tak tak. Hrui a keng a, chap chungin thlan lam kha a pan a, ka tih leh chuan Zomanpuia'n, Khu, en teh u, sazu khu, tiin Zomanpuia chuan dawhkana puanchhia chu a ban thut a, bangkil lamah chuan a vawm pawp a, ka phu zawk mai. E, saw a tlan daih, tiin Hruaia chu a lo hawi ve vung vung bawk a. Engmah an sawipui theih loh. Chaw ei kan peih chu a ni mai, tiin ka pi chu ka va ko a. Ka pi chuan, I pu in tawngtaina hmang se chaw kan ei dawn nia, lo phei ru, tiin ka pi chuan chhutkhawmna pindan lam bawk chu a pan leh a. Keini pawn kan zui ve hnak hnak. Thutthleng sei pakhatah chuan Zomuanpuia leh Hruaia'n min lei tat a, inthlahrung deuhin ka thu kek mai. Ka pu chuan Bible a chhiar hnuah a tawngtai leh a, dik tak chuan sawi tawh angin hetianga thil tih vel hi ka tan thil thar vek ang a ni. A awmzia ka hre em em lo bawk. Mahse, chu erawh tu bulah mah ka sawi ngai lem lo thung. Tawngtai ang u. Ka pu in a tih chuan kan ding nghal sap sap a, a ngai ang bawkin tawngtai dan pawh ka hre lo. Chaw ei kan siam mawlh mawlh laiin ka pi in choka a chhuah sawn zawk hlanin Zomanpuia'n ka kawngah a rawn kuah thut a, ka phu nasa hle. Amah lah chu a la nui vur vur leh nghal. Naktuk chu ka cousin in a fapa kan inah a rawn dah dawn a, min awmpui rawh aw a ti a, a kut dah thlak sak pahin Chumi sawi tur chuan min kuah kher a ngai lo, tiin midangin min lo hmuh hlauhin ka hawi kual a. Hruaia'n ner nawng chungin plate a rem a, amah chiahin min hmuh tih chu ka hrethiam nghal. Ka nui sak. Hruai hi ka khawngaih, Zomanpuia beng bulah chuan ka ti sap a. A ho em mai a, zawng rawh ka ti ka tia, a duh lo a nih kha. A ti hluk thung. Hmela, kan khua a chhe lo an van em hi aw. Awm ve zeuh zeuh mahse tet lai atanga kan hriat chian te an ni thin a, an tui awm loh. Hruaia chuan kan thusawi a hre pha tih hriat zetin a rawn ti nghal lung lung a. Zomuanpuia pawhin, Hmm, hei keipawh ngaihdami tet lai atanga ka hriat nen. A ti chiah a, a sawi zum ang tih hlau zetin a hmui chu ka pawn chhe ken laiin ka lo hup sak sawk sawk. Hei, a al puat mai. Zomanpuia chuan ka kut dah sawn sawk sawk pah chuan a ti a. Min rawn melh rawm rawmin min hauh vak chu a tum aniang. Mahse, ka lo en reng si a. Tinge? a ti bui bui ringawt. I bengchheng lutuk, a hun ka tih hmain an hria ang, ka lo ti let vat a. A thinrim ngam lo, thinrim chak bawk si chu ka khawngaih zawk. Chaw ei thei a nia, tiin ka au lang lang a. An rawn phei sap sap hlawm mai. Kan dawhkan chu a zau tha ang reng bawk a, kan leng vek. Zomuanpuii leh Hruaia bawkin min lei tat leh a. Uma Sanga ka bula thut tir chu an tum lo nasa. Masang, kha kaikuang te kha ei rawh, a tui a nia. Duati kan ve a nih kha, ka pi chuan a ti a. Uma Sanga chuan min rawn melh ralh pah chuan a suak a, ka lo nui ringawt. Uma Sanga'n a suah zawh hnuah Zomuanpuia chuan a suak ve leh ngat a. Hey! Hruaiin a lo tih bui bui chuan rum zetin a rawn en a. Eng emaw tak chu an inhrilh ru a ni. Ka chiang khawp mai. Umm, a van tui ve. Duati, i thil siam hi nitin ei a chak awm tawh ngawt mai. Zomuanpuia chuan a ti leh kher a. A nakah chuan ka va sik sawk a. A kun nghal ngawih ngawih. Min en thap hlawm mai. Zomuanpuia thusawi hi chu engah mah ngaih loh tur. Tiin Zomuanpuia chu rum zetin ka melh a. Min lo nuih ve mai bawk. Mawl a mai mai hi Hruaian a tih hluk ka hria a. Ka va en vat a, mahse a lo hawisawn nghal daih. Tui kan in lawk tiin Zomuanpuia chu a tho ta daih a. A aw lah chu a lawi rutin ka hria. Keipawh tiin Hruaia chu a tho ve nghal a, chhut pindan lamah chuan an phei ta daih. Tinge le, ka sikna viau em maw ni? Tia ka ngaihtuah ran ran lai chuan Putea'n, Ehe, Muanpuia ve ringawt kha, Kaikuanga hua ni lawm ni? a ti hluai a, ka lo hawi a ho ringawt. Putea chu a tho nghal sawk sawk a, kei pawh chuan ka hamhaih viau chungin ka zui ve a. Chhut pindan lamah chuan Zomanpuii chu min hnungchhawn zawngin a lo kun ngar a, Hruaia'n phone a lo hmang mek bawk. Muanpui, i tha em? tiin Putea chuan a va kuai her a, a hmai chu a lo vung bur tawh. Awi! Ka duh thei lo. Ti thatin Zomuanpui chu ka hnaih ve nghal a. Min lo melh chawk chawkin thei leh thei lo chuan ka chhia a nia a rawn ti tham chuak a. Mawl lutuk mai, i that loh hi hei hi tha i ti em ni? ka ti a, ka va kuah a ka mittui chu a rawn hnam nghal par mai. Pute, damdawi inah hruai ang u ka ti a. Ka chakna zawng zawng sawmkhawm a kalpui chu ka tum a, a lo chang tlat. Ka tha alawm, aw chu a chhuak mang tawh lo. I tha lo, i that loh hi, i ei thei loh te chuan ei luih kher kha a ngai hleinem, ka ti mawlh mawlh a, ka chap pur bawk. Nia, damdawi inah chuan hruai mai ang u. Tiin Hruaia chuan zo zet hian a puah a, Hmela, mipa ka nih hi, keimahin ka kal ve thei. Zomuanpuia chuan a la rawn ti ṭal a. Zomuanpui, in lak pana hun a ni lo. I ṭhat chhuah hun hunah ka hnek ang che. Hruaia chu a hmelah a hlauthawng hle tih a hriat theih. Damdawi in thleng ka pu mai ang, Hruaia chuan a ti a. Kan in kawngka atanga kan chhuak chiah chu Zomanpuii nu kan hmu nghal a, a hmelah a mang ang tih a chiang reng. Awi, kan mi mawl pa hi chu buaina siam hi a chak ve hrim hrim a nih hi, tiin a chap pur a. Nu, damdawi inah tlanpui nghal a ngai, tiin Hruaia chu Zomanpuii pu chung chuan a tlan chhuak a, damdawi in lam pan chuan a tlan ngat ngat. Damdawi in hi tlem a tlang ve deuh a awm a nih vang hian hla lo mah se a hahthlak ve khawp a. Hruaia hnungah chuan kan zui ve zel a, Hruaia mang ang tawh chuan chauh pawh a hre lo a ni ngei ang, a kal hlawk hlawk ringawt. Hruaia hnunga chak deuha ka kal ve chu ka ke in a la duh chiah lo aniang. Ka tha a rawn tawp thut ni berin ka hria, ka thu hnawk a. Ka hma a kal te chuan min ngaihtuah tawh lo a, ka tlu hnawk a, mahse, mahse ka hnungah U Masanga lo kal ve reng tih ka hre chiah. Min rawn kai tho vat a, hmanhmawh lutuk ve lo mai rawh, i ke kha a la chak lo a nih kha, a rawn ti a, ka din pangngai tawh hnu pawn min la chelh tlat tho. Ka lawm e tiin a kut chu ka dah thlah a, muang chang chuan Hruaia te hnungah chuan kan zui ve leh a, U Masanga pawh min veng thawng zetin ka hnungah chuan a kal ve zel. Duati a rawn tih chuan umm tih bakin ka chhang lo. Zomuanpuia nen hian in inngaizawng em ni? Ka kal lai chu ka tawp deuh chat. Ai, ka ti ta ringawt a, ka kal zawm leh. A chiang reng alawm, a rawn ti leh a. Ka chhang tawh lo. Ka nghak ang che. I rilru a tihnat chuan min rawn pan thei ang, a ti sup a. Rawn kal chak sauhin ka banah a rawn vuan a, chak zet chuan min kalpui ta vuk vuk. A bawp a sei si, a vawi khat pen chu ka tan chuan vawi hnih zel pen a ngai. A damdawi ei nghal a, a zia mai ang. Mahse, hei ai hian fimkhur ula a that ka ring. A hlauhawm ve thei tho a nia. Doctor in a tih takah chuan An thaw veng sawt hlawmin ka hria. Kei erawh inthiam lohna hlirin ka khat thung. A ei theih loh zawng pawh ka hre lo a nia. A tha mai ang a tih kha. Ka bulah Hruaia chu a rawn thu thla a. A hmelah chuan ani pawh a thla a muang ta deuh tih a hriat. A ei thei lo tih i hriat chuan tinge i dan lo a? Kei lah in engmah ka hre bawk si lo a. Zawite, kan chhungte hriat hlau zet chuan ka ti a. I kut atang a nih chuan thih ngei ngei na tur pawh ni se a ei tho ang. Za lo fe a nui chung chuan a ti a. Sawi tur pawh hre loin ka thaw chhuak khap a. Kan tet lai atangin a ti a, a sawi zawh hmain Zomanpuia bula awm a nu chu a rawn tlan chhuak a. A harh tawh e. Hlim hmel zet chuan a rawn ti a, a lut leh nghal. Midang ho chu an lut ve ta sap sap a, kei erawh ka lut duh rih lo thung. Hriawm ka ti lutuk hi ka thi mai dawn te hian ka hria. A bialnu ka inti ve a, a huat zawng pawh ka hre lo chu a nia. Duati, tinge pawnah i din a? Khawnge midang? U Bebe te chu a rawn thleng ve chiah a. Zomuanpuia a harh tawh a, an lut hlawm a nih kha, ka lo ti ve mai bawk. Tinge i la luh ve lo a, lo kal rawh lut ang. Patea hi a zin leh daih tawh bawk si, a ti mawlh mawlh a. Min kaih luh mai chu a tum a, ke erawh ka lo chang tlat thung. Duati, ti hian awm tlat suh. Muanpuia pawn a hmu chak tawh ang che, a ti leh a. U Baby te chu chiang zet hian ka melh kawk a, hriat a nei chiang mai. Nutei nen kan hre reng alawm. Sawi lo mah ula in awm dan vel atang hian in hau reng thin kha in han inngaih ta em em a, tu mihring hian nge a hrethiam lo ang? Ka melh dan vang chuan ka rilru hria ni awm takin nui var var chungin a rawn ti a, ka hrilh vat loh che avangin ka tihpalh. Ka lo ti daih thung. Aw, min hrilh lo vang kha chuan ka thin a rim khawp mai. Mahse tunah chuan thinrim hmun pawh a ni lo. Lut ang, tiin min kai lut dawt dawt a. Zomuanpuii chu a lo thu chhuak a, a mit vung phui chur pawh kha a lo zia tawh. Kan chhungte chu rei vak lo an awm hnu chuan Doctor be turin puitling ho chu an chhuak ta dial a, I ei theih loh chuan ei loh mai tur che alawm, tiin ka mengrum tha leh vel. I thil siam U Masanga chauhin a ei kha ka phal hleinem, a lo ti sam et thung. Mawl lutuk, sadang pawh kha keimah siam vek tho alawm, ka tih leh takah chuan Zomuanpuia chuan, Chungte chu a tirah khan sawi ta che u, a lo ti nui nui a. Tuman khatiang at thlak a i chet ring hek lo, ka lo ti ve leh. U Bebet, chhuak daih ang. Kan awm ve pawn, awm ve ang pawn min ngai chuang lo, Hruaia chuan a ti a. A ding hluai. Zomanpuia lah chuan, Ka thianpa hi chu A van rem hre tak, a lo ti leh mai a. Hruaia thu rawh, tul lo lutuk, tiin Zomuanpuii chu ben ka tum a, a lo indang nasa mai. Hey, damlo ka nih hi, a lo ti a, ka kut pawh chu ka dah thla leh hna hna. Khatiang khan vawikhat mah ti tawh reng reng suh ang che. Ei theih loh dang ila neih chuan min hrilh nghal rawh. Ka tih chuan phur zetin a thu tha sauh sauh a, lui lam sa ho hi engmah ka ei thei lo, tuiah erawh ka cheng thiam, uang deuha a tih chuan ka lo nui ve hak. Carrot ka duh lo bawk a, bahkhawr nen a bak chu ka duhin ka hria, a ti a, I duh lo nge i ei thei lo, carrot leh bahkhawr chu ka lo ti a, ka duh lo ve mai mai a tih takah chuan duh loh ngah te hi zah tur duh tum ang che ka lo ti daih a, a nur nang mai. Kan thian ho chuan kan titi nak nak a, a dam lo ber lah chu a bengchheng berah a chang bawk a, a zaidam lutuk erawh mak kan ti vek. Ka sawi vang kha nge chu ka hre lo a, ka sawi vanga insiam that tum a nih chuan min duh ve hle tihna a ni ve theiin ka ring. I hlauthawng hmel kha a tha zual lutuk tiin ka biangah chuan a rawn khawih zauh a. Na, i nat em em lai pawn khatiang lam ringawt kha maw i sawi dawn? I lerh tih hi chu a van chiang tak ka lo ti let hlar a. A dik chiah. U Bebeti leh Hruaia pawn ka thusawi min lo chawmpui vat. Lerh loh ila ka bialnu i ni thei nang. Ka lerh vangin alawm ka bem ngam che. Awlsam zetin a ti zui a. Ve a, keimahna nih kha sawi chhuak hmasa. Ka tih rual chuan ka hmui khupin U Bebeti leh Hruaia chu ka en tawn zak zak a, min lo melh dun ve kar. A, nangmah vang vek tiin zak zet chuan ka tlan chhuak ta daih. Zumanpuia SPOV. Zak sen ap ap a a tlan chhuak chu ka en reng a, ka nui deuh sup. Hmela, keiman ka bem i ti a ni lawm ni? tiin Hruaia chuan min zawt ta chat a. A zah ka hlauh vangin keiman ka bem angin ka sawi a, mahse amah ber a tum loh deuhin a rawn inpuang ta si a. Tih theih dang a awm tawh lo. Bem tihah tun zawk mah kan inbem lo. Kan rilru put hman kan inhrilh a, kan ni ve deuh tawp ka ti ta ringawt. Chuan Duatin a sawi chhuak hmasa tihna maw? U Bebe te chu nui sukin ka en reng ringawt a, ka chhang lo. I rawn chhuah ve leh kan leng ho dawn nia, Hruaia chuan a ti ve mial a. Eng ei hriat ka lo ti vat. Nia, ka thil zawh hi a awm lo hran lo. Hruaia hi chu mipa cool lutuk a nia. In a tawm chawt thin a ni. A nih loh chuan ka bulah a awm a, ka bula a awm erawh chuan a tawng duh ve deuh thin. Chutiang mi chuan lian chhuah an rawt ve deuh ngei chu a nia. Engtikah nge kan chhuah thei ang le? Ka tih chuan Hruaia chuan naktuk chu la awm turin an tih che ka ring deuh. Kan doctor thar hian thil a la serious thin riau a, a ti a, ka lo bu ngat ngat. Ka awmpui hman lo ang tih ang che u. Ngaihdami bulah hun ka hmang duh a nia, ka tih laiin ka chhungte ho an rawn lut sap sap a. Ngaihdami leh Putea pawh an rawn lut ve leh ta bawk. Zan in chauh riah a ngai dawn a nih chu. Zan in chauh chu riahpui mai ang che. I pa call in ka hrilh a, min rawn hau chiam ringawt leh nghal. Ka nu chuan ka tum lawk loh dan deuha ruahmanna a siam takah chuan ka nur nang mai. Ka hnial ngam der si lo. Inah a buai thei si a, ka serious em em lo bawk nen min riahpui a tum kha ka ring lo hrim hrim asin le. A nuam khawp ang, U Bebe te chuan a hmui phunin a rawn ti a, ka melh rum nghal ul mai. Anih chuan Duati zan in chu min rawn riahpui mai rawh aw, keimah in ka riak awm sia, lei min chhuah khum zawk pah chuan a ti a. A tul lo, Duati te inah riak zawk rawh u. Nula in nia hmeichhe pahnih chauh ina awm a tha lo. Kan khuaah rui thin sual tak taka che thin an tam si. Ka nu in a tih lai chuan, Ale, a plan a flop e, ka lo ti ve leh hmanhmawh a, kan inmelh no lo dun nasa ngang mai. Nia, kan inah kan riak dawn nia. Ngaihdami chuan min rawn melh zawk pah chuan a ti a, a nui sak bawk. Chu ka thil hmuh chuan min ti dam ta vek hian ka hria. Tun la la a chhuah te chu ka duh rilru rum rum mai. Ngaihdami SPOV Zanah Uma Sanga emaw mipa dang an lo leng lo tih chian ang che. Kan haw kawnga Zomuanpuia message ka hmuh chuan ka nui nghal var var a. Reply pawh reply lawk lo chuan ka chhiar nun ka chhiar nun. Kha thu ah khan ka ti teh vak a han nuih na tur ka hre ve lo reng reng. U Bebe te chuan a rawn ti a, hnai zetah hian ka phone chu a lo bih ve reng chu niin. Ka hma a kal Putea chuan U Bebe te thusawi chu a lo hre fuh ang tih hlauin rang zetin U Bebe te hmui chu ka hup vat a, a lo nui chhaw zui. A chiang leh zual thin. A la ti ham ham zui. Naktukah kan cousin pakhat fa kan inah a rawn dah dawn a, lo awm kan ngai dawn a, ka peih lo tak tak a ni, U Bebe te chuan a ti a. Nia, Naupang a ngaina vak lo niin ka hria. Kan inah lo chhuk pui la, ka lo pui ang che. In inah chuan Zomuanpuia a la chau awm sia, a khawngaihthlak. Naupang a bingchhen phei chuan ka lo ti thuai thuai a. Awi, in inngaihsak dan hi a over lutuk a tih laiin Zomuanpuia call ka dawng a, Putea a kal hlat deuh nan tiin ka ding leh rih. Ka din vang vang hnuah ka la ta chauh a, rang zetin U Bebetin loudspeaker a lo on bawk. Inthleng tawh em? a rawn ti a, muang chang chuan kan kal pah zel a, la thleng lo deuh hlek ka tih laiin kan inkal pelh chiah a ui pakhat hi a rawn bauh tuar a, ka hnungah muang changin min la zui leh nghal. A van bengchheng em em a rawn ti dam dup a, nia helai ui hian min bauh vak vak chungin min zui a ka tih chuan Zomuanpuia chuan lungchhar la vawm rawh dam dup tho chuan a rawn ti a, ka nui hak. A aw a dam vei nen ti tura min tih erawh a dam lem lo. A, vawm leh lo mai rawh, a seh che ka hlau, a rawn ti leh a. U Bebe te chu ka en vat a, a lo ner nasa hle. Lehlam atang pawhin in va han inngaizawng bik tak em. Inngaizawng ber award hi siam mai ka duh, Hruaia chuan a lo ti ve bui bui bawk a. Ka nui tawp. Dah phawt ang aw, in kan thlen hunah ka lo hrilh ang che, ka ti a. Kan inmang tha fel hnu chuan U Bebeti nen kawng tluanin kan ti tih a ni ber. Inthlah miah suh u, innei ngei ngei ang che u, a rawn ti a, ka nui chhuak hak ringawt. Pathianin rem a tih te chuan inneih pawh kan la innei ve ang chu, ka lo ti ringawt a. U Bebeti chuan Pathian hmingi lam ka vawi khat hriatna uang zet chuan a rawn ti a, a ni deuh tak tak bawk. Nia, ngaiah ka nei thei lo, hriat pawh ka hre tam lo. Mahse ka pi hian Pathianin rem a tih chuan hi a ti ziah a, ka ti ve mai a nih kha, nui var varin ka ti a. Umm, kei chu inkhawm te hi nuam ka ti reuh a, khawvel thil pawh nuam ti tho mah ila, Ka inkhawm a, ka hlimna zah ve pawh hi inkhawm lo a ka awm ve mai mai hian a phu hruk zo lo. Party vela ka kal leh lek phei chuan a hun lai bakin a nuam tak tak lo. A tawpah ka inchhir leh ngei ngei. Inkhawm hi a inchhir awm loh ber a ti duah a, a tak a nih pawh ka ring thlap. Duati, kan naupang awm tur chu a rawn thleng tiin U Baby te chuan min rawn sawi nawk nawk a, zingkar atanga buai nghal char char a ngai dawn a nih hmel. U Baby te chu a chhuah leh nghal vangin kei pawh chu ka tho chhuak vat a, ka inpih fai zo choka lama ka phei chuan dawhkanah mipa naupang te hi a lo thu a, U Baby te chuan thingpui a lo siam mawlh mawlh bawk a, ka va pan hnai a, naupang bulah chuan ka va thu a. Naupang te chu a ngo vang a, a sam chu coffee rawng kan tih ang deuh kha a ni a, a mitmeng pawh a fiah tha khawp mai. Biak dan tur ka hriat loh em vang chuan a bulah chuan ngawi rengin ka chhut ta ringawt a, U Bebe te chuan ka thawm a hriat rualin a rawn hawi vat a, Duati Marvin-a a nih kha a rawn ti sap a, buk ngat pahin Marvin, i dam em? tiin nui sang chuan ka bia a, min melh kiauin a bu ngat ringawt. I ril a cham em? ka ti leh a, cham lo e, fiah vak lo chuan a ti ve leh a, a lawmawm dawn tlat mai. Chutia kan thut lai chuan kawngka atangin Zomanpuia a rawn lut hlawl a. Kan phu dawr hlawm. Awi, ka duh lo ramhuai. U Baby te chuan a lo ti tuar a. A dik ang, a thla emaw a ni khawp ang. Tun ang zing lutuk a a rawn luh chhan tur a awm lo. Tia ka lo ngaihtuah ve ran ran laiin Zomanpuia chuan, A, vak vak a che u. Kan rawn thleng chiah a, ka awm peih tawh lo a, a rawn ti sam et leh nghal. Marvin-a chuan, A pa! tiin a chhutna atanga chhukin Zomuanpuia ke chu a va kuah chat. Ka awih lo zawk, Zomuanpuia hi tu naupang mahin an ngainat theih ka ring lo hrim hrim. Hey! Mara, bialnu te awm lai laiin A pa min ti ve ziah suh. I pa ai chuan ka tha fe zawk. Zomanpuia chuan kun hniam pahin a ti a. Marvin-a chu a pawm nawlh. I nu a haw leh nghal em ni? tiin Marvin-a chu a be leh a, hlim hmel zet hian Marvin-a pawh chu a lo bu ngat ngat. Takin, Hei Mara, a pa min tih ro ro chuan hei hi a nu ti rawh, tiin min rawn pan hnai a. Kan bul hnaiah ka pi te an awm leh awm loh en vat vat pahin Zomanpuia ban chu ka lo beng nawk nawk. A va mak nawk nawk tak, a rawn ti a. Marvin-a lah chuan min en vung vungin, A pa, a ti daih leh nghal. Khu chu a nu, Zomanpuia bawk chuan a ti leh a. A nu chu a ni lo, fiah lo deuhin Marvin-a chuan a ti leh a. Zomanpuia chuan, A nih chuan i pa ka ni bik lo, tih pahin Marvin-a chu a dah thla hmak a. A kal sawn sawn daih leh nghal. Tinge in va rawn chhuak hma ve? Zomanpuia nu tual phiat sur sur en pah chuan ka ti a. Marvin-a pawh kan bulah eng eng emaw khawih in a awm ve reng. Ka hmu chak tawh chiah a, a lo ti sam et leh nghal. Zomanpui ka lo ti nghal hlar. Tak tak, i duh chuan ka nu pawh i zawt thei, a la ti ta deuh deuh leh nghal. Nileng deuh thaw chuan Zomanpuii nen chuan Marvin-a chu kan awm a, a tlei phian a, ngaihsak em em a ngai lo, a harh lem lo bawk nen. Tlai lam eirawng bawl zawh hnu chuan pawnah kan thu chhuak hlawm a, U Bebe te pawh a tel ve tawh bawk. Duati, mipa aw ka hriat tawh hnu ni ngei a ka hriat chuan min rawn ko tuar a, aw ka hriatna lam kan en phei nak chuan mipa pakhat palian tawk tak hian hmanhmawh zetin min rawn pan a, min rawn hneihin hamhaih zeta ka awm lai chuan min rawn kuah nghal hmak a, chetsawnna chang pawh ka hre lo. Hey, Hmela, tunge ni ei inhriat a? tih pahin Zomanpuia chuan min rawn kuahtu chu a pawt her luaih a, a hnek nghal chawrh a. Marvin-a pawh chu a thil hmuh chuan a chhawng hle a ni mahna, a rawn chap chhuak hawk a. U Bebe-te chuan a mit leh beng hup thuai thuai pahin inchhungah a tlan luhpui nghal a, reilo te-ah Puti a rawn chhuak ve ta bawk. Duati, min hria tiraw? tiin min rawn melh leh chawk chawk a, ka hmaah Zomanpuia dingin min rawn pan leh tur erawh a lo dang tlat thung. Chu pa hmel chu ngun zet chuan ka en a, ka mit chu ka chhing nghal sawk. Ka mitthla a ka thil hmuh zo zai vang chuan ka khur dawt dawt a, engkim chu a thim nghal ta mup mai. Zomanpui SPOV Ngaihdami hnar atanga thi a rawn chhuah rual chuan a tlu nghal tawp a, rang zetin ka va pan nghal a, hmelhriat loh pa chuan a rawn pan ve bawk. Duati, ngaihdam i tha em? tiin ka pawm kang a. Ka kutah dah mai rawh, tiin hmelhriat loh pa chuan ngaihdami chu ka kut atanga rawn lak a tum a. Thlawk bo rawh, ka lo ti hmuk a. Pute a rawn tlan phei ve ta bawk nen, chu pa chuan min dang ngam tawh lo. Ngaihdami chu inchhungah ka pawm lut a, ka pi chuan hlauthawng zetin min rawn pan a. Marvin chu U Bebetin a lo luhpui ve bawk. Pi, a pindanah mut tir a ngai. Ka tih takah chuan ngaihdami pindan lam chu kan pan ta dial a, dim zetin a khumah chuan ka nghat a. Eng nge thil awmzia? Ka pi chuan a rawn ti a. U Bebeti chuan ngaihdami hnar thih vel chu duat takin a lo hruk sak bawk. Hriat chhuah a nei a ni. Tih ringawtin ka lo chhang a, ka pi chu a meng phawk hle. Nu, lo chhuak lawk mai teh a, tiin Putea chu a rawn lut zuai a. Ngaihdami a en leh te te hnuah ka pi nen an inzui chhuak a. Kha pa kha tunge a ni tih ka hriat duh vang hrim hrimin U Bebeti bulah Marvin-a nen hian ngaihdami hi lo awmpui ru, lo kalsan suh u, tiin ka chhuak ve nghal a. Chhutkhawmna pindanah chuan ka pi te ep chiah a, kha pa kha kun ngul hian a lo thu ve a. Ka va hnaih vat, Enge kan tunu lakah hian i la beisei? Ka pu chuan a ni leh ni lo angin chang fakin chu pa chu a bia a. Ka ding leh dat. Duati hi ka hmangaih a, nupui a neih ngei pawh ka duh a ni, ka mawhphurhna a ni bawk. Chu pa chuan a ti leh a, ka kut chu ka hum ruh nghal tawlh tawlh. Ka hmangaih e a, a nun i ti chhia a, kha kha i hmangaihna i lantir dan maw? Pute pawh chu a insum nasa hle a ni tih a tawng chhuah danah chuan a chiang reng. An thusawi chu ka hrethiam tawh lo hle. Sawpa saw ngaihdam i duh lo chung khawih a, a nun tichhe vek tu kha a ni thei mai angem? Ka pu te u, mihring kan ni lo a, khawngaihin Duati hi min neih tir hram rawh u, a ti leh a, ka va chhuak ta nge nge. Tu chu maw i nih a? Chuan, engvanga ngaihdam i rawn beisei ve ngawt nge i nih? Chang zet chuan ka va ti a, ka pi leh pu leh pute te pawh chu ka hmai zah zo tawh lo. Duati hi ka mawhphurhna dik tak a ni. Chiang zeta min melh chungin a ti a. Ka inseh ruh nasa tawh hle. Ngaihdami sawn hriat pawh a hre lo che a, a zui bawk hek lo ang che. Ka bula a awm hian a awmna tur dik takah a awm bawk. Ka ti ve leh ngat a. Muanpui, he pa hi Duati pa nupui fapa a chanchin kan hriat kha a ni. Pate'an a ti chiah chu Ka lo rin lawk mah ni se, ka rin dan a dik tih ka hriat meuh chuan ka inthunun zo ta lo. Chu mihring chu ka pan a, a thu lai chu pawt dingin ka hnek nghal chawrh a. Sir lam atangin ka pi a lo che tuar bawk. Mahse, ka thawm hriat hrang hrang chu bengkhawn duh loin chu pa chu ka hnek zawm mawlh mawlh a, ani erawhin min khawih let pawh a tum ve lo. Mahse, chutia chu pa ka bawh beh lai chuan Tuten emaw min rawn pawt chang nawlh a, rum zetin ka en nghal a, ka pa leh putea an lo ni. Nang kha helai hmun atang hian thlawk bo nghal rawh. Vawi khat pawh ngaihdam i hmuh tura i rawn inlan leh anih chuan ka that ang che, tiin ka thinrim la leh lo tih ngaihna ka hre lo chuan ka sam ka tuai puat puat a. Ngaihdami pindan lam ka pan leh ta daih. Muanpui, tunge a nih a? tiin U Baby te chuan tim daihin min lo zawt a, chhanna ka pe thei lo. Ngaihdami chu ka en a, a hmui da bai mai te leh a hmel chauh hmel tak ka hmuh te chuan khang buaina a tawh laia a hlauh thawn tur zia leh puitu a mamawh tur zia te chu ka ngaihtuah a. Chu thil chuan ka thinrimna a ti zual a, ka kut chu ka hum ruh ṭung reng mai. Buaina a tawh leh a harsatna a tawh laiin khang hun zo zaiah khan a bulah ka awm thei tawh lo a, mahse tunah chuan vawi khat mah eng buaina pawh amahin ka hmachhawn tir tawh lo ang. Ka vawn tawh a kut hi ka thlah leh tawh ngai lo ang. Ngaihdam SPOV U, min duh ve tak takin ka hria. Kha ka sawi thin kha i hria em? Hmeltha ka tih kha. Kan veng piah chiah ah sawn an awm a, tukin ka dawr kal kha kan inhmu a, kal rual ang a tia, tiin ka tawng bial bial a, ka hlim lutuk chu ka nui deuh sang reng bawk. Ka u chuan, Umm. Mahse, mipa hnaih dan chin tawk hria ang che, a lo ti hmuk. Ka u in chutianga min la chhan ngai lo vang chuan mak ka ti a. Ka u chu ka va en a, ka en tih a hriat rual chuan a tho a, pawnah a chhuak ta daih. A awm dan chu mak ti viau mah ila ka hlim em vang chuan ka ngaihtuah zawm hran lo. Chu ka hlimna chuan ka inkil tawihna te an ti bo zo niin ka hria. Ka duh ruk deuhin min biak that zel takah chuan ka hlat reng thei ta bik lo. Kan inpawh chho zel a, inzui pawh kan inzui tam ta telh telh. Rei vak lovah min duh thu a sawi a, chuta tang chuan inngaizawng chu kan ni ta der. Min care thiam thin em em a, min ngaihsak bawk. Kan chhungkaw chanchin a hriat vek pawhin min sitna a nei ngai lo. Kan inah te pawh a rawn leng lut ve ta fo bawk. Mahse, chu thil chu ka pa ngei pawhin a en liam mai mai laiin en liam ve mai thei lo a lo awm a. Ni e, ka ngainat em em thin ka u kha a ni. A tih ngai miah loh angin a rawn rui haw ta fo lehnghal. Nikhat chu kan haw rual leh a, inthleng min thlah a, tumah an lo awm lo ve mial lehnghal. I u hian ka ngaih a ti tha lo, a rawn ti ngawt a. Ka rilrua awm ve reng thin ni mah se, ka sawi zawmpui vak duh lo. Ngati maw? Ka lo ti ringawt. A en thin dan che hi ka duh lo alawm, a lo ti hmiah. Engtin hrethiam lo zet chuan ka lo ti leh a, inthlahrung ang reng fe hian ka en thin dan ang che hian a en ve che, farnu angin a en lo che. A rawn ti ta mai. Ka thu hriat vang chuan ka meng kawk a, sawi ve tur pawh ka hre lo. Thinrim suh aw. Ka thil hmuh dan ka sawi mai a nia, mahse inveng fimkhur tho rawh, a ti leh a. Chutih lai chuan kawngka chu a rawn inhawng thuai a, ka u chu rui ang reng fe hian a rawn lut a, a thinrim hmel em em leh nghal. Ka inah hian mawi lo taka chet i tum elaw? tiin thei leh thei lovin ka bialpa chu a rawn khawih ta mai. Au chul chungin ka u chu chhelh ka tum a, ka u chuan min lo nam suk. Ka bialpa chuan kut a thlak ve duh hauh lo a, mahse ka u in min nam tak nawk nawk ah chuan, E, insum teh, hmeichhe awm nem i ti na dawn alawm, pawi ka ti khawp mai, ka haw nghal ange, zaidam fe chuan a ti a. Ka u pawh chu a inthlah dul zui ve ta nghal. Min melh deuh zauh zauh chungin kan in chu hreh hmel deuhin a chhuahsan a, ka insum zo ta bik lo. Eng nge i hriat a, engvangin nge kut i rawn thlak ringawt? tiin a vawi khat nan ka u chu ka vin tuar a. Duati, ka sawi tawh kha, kha pa kha mi tha a ni lo, a rawn ti hmuk a. A tha lutuk, ka phu lo zawk. Khatiang mipa in min duh ve kha ka van nei lutuk, ka ti ve leh tan tan a. I u ka nih hi, i tana tha tur ka hria a. Min hnial tawh suh, a rawn ti leh a. A zu rui ve thin, ka lo thinrim sa bawk nen. Ka insum zo lo chuan, Ka u tak tak pawh i ni lo, ka nunah rawn inrawlh tawh suh, ka ti a. Ka thusawi vang chuan ka inthiam lo leh nghal. Mahse, ngaihdam dil hmasa zawktu ka nih duh loh vang chuan ka bindan chu pansan mai ka tum a. Ka rin loh deuhin ka u chuan ka banah a rawn vuan a. Hrilh hai zetin ka en ringawt. A dik, i u ka ni lo alawm. Kan nem nghet law law dawn nia, tiin min pawt let nawk a. Zu a rui tih ka hria. Mahse, chutiang chung pawh chuan a chak tak zet. Ka tal chhuak thei lo. Ka theih tawp chhuah chuan ka chang ve a. Ka au a, ka tlawh nghek nghek bawk. Chu thil chu a ning ta aniang. Ka hmaiah chuan a rawn nghek chawrh a, chhuatah chuan ka lu ka sawh chawrh a. Ka lu chu a hai nghal mup mup thei. Vawihnih dang min hnek leh chuan che tur ka awm tawh lo. Chumi ni chuan ka rin em em ka u chuan ka thianghlimna ka lo vawn ve chang chang thin chu min laksak ta a ni. Ka meng deuh kawk a. Aw, engkim ka hre chhuak tawh. Ka bula lo thu reng Zomuanpuii chuan ka harh tih a hriat rual chuan min lo kuah vat a. Duati, i tha tiraw? a ti sup a. Nghet zet chuan min kuah a. Chu a thil tih chuan min ti hlim tak zet a ni. Chhan pawh ka chhang thei lo. Ka chap dawn zel. I tha em? tiin in la hrangin ka mitah chuan a melh kar a. Zomuanpui tih bak ka sawi thei lo. Umm, keimah ka ni e, tiin nui suk chung chuan min kuah leh a. Ka pi a rawn lut deuh thut a. Rang zetin a ni leh ni lo angin a inla hrang nghal a, ka pi pawh a nui suk mai. Duati, ka tunu duat i tha em? tiin Zomuanpui thutna ah chuan a rawn thu a. Umm, ka tha alawm, ka lo ti ve mai bawk. Bawihte, hriat chhuah i nei em? Ka pi chuan a ti a, ka chhang thei lo. Zomuanpuia chu ka va melh a, chulai chuan midang ho pawh an rawn lut a. An rik nghal chul vang chuan ka pi thil min zawh pawh chu ka chhan a tul ta lo. Pi, nichina mipa kha tiin an rik laih laih lai chuan ka zawt a, an reh nghal thuap a. Zomuanpuia chuan min rawn panin a kal tawh, a rawn kal leh tawh lovang. Zomuanpuia chuan a ti a, ka thaw deuh huai mai, a hmel kha hmuh nawn leh pawh ka duh tawh lo a ni. Nimina ka thil tawn vangin ka pi te chuan min chhuahsan hreh hle mahse huanah an kal ngei ngei a ngai si a, Zomuanpuia'n lo len a tum tho vangin ka pi chu thlamuang deuha awm tur leh Zomuanpuia lo len tur thu ka hrilh vangin thlamuang deuh chuan an chhuak ve ta hram a. An chhuah hnu rei vak loah kan in kawngka an rawn kik a. Zomuanpuia a uang leh a nih ringin nui sangin kawngka chu ka hawng a. Mahse ka rin loh lutuk mihring ka hmuh tak vangin ka tawlh let dawr. Eng nge rawn tih i tum? tiin ka awki chu ka san vak a. Zomuanpuia'n lo hre phak se ka ti hle. Duati, min hlau suh. Engtin mah ka ti lo ang che. Tiin a rawn pen lut a, Rawn lut suh, chhuak leh nghal rawh, ka lo ti leh chat. Duati, min ngaithla teh, a ti leh a. Ka chang chung pawh chu ka inthlah dul ve ta deuh. Duati, ka rualin lo haw rawh. Ka sawi kha ka nei ang che ka tih kha. Ka mawhphurhna chu ka hlen ang, a rawn ti mawlh mawlh a. Min rawn hnaih tawh suh. Ka lakah eng mawhphurhna mah i nei lo. Ka lo ti leh thut. Duati, i tel lo chuan ka haw lo vang. Ka rualin lo haw rawh, a ti leh a, ka chhang tawh lo. Tha deuha a sawi chuan awmzia a neih a ring ta lo a ni mahna. Ngaihdam, hmeichhe bawlhhlawh i nih tawh kha. Tu mipa mahin an pawm tawh chuang lo vang che, a rawn ti a. Chu thil chuan min chhun zuk niin ka hria. Ka hmel atangin ka rilru pawt hmang a hrethiam a ni mahna. Tu mipa pawn ka hmangaih che ti sawm sarih mahse, i thianghlim tawh lo a ni tih an hriat rualin an kalsan nghal zel ang che. Tuna i bialpua pawh hian chutiang bak chuan a ti lo vang, a ti leh a. I duh duh chu sawi rawh, ka zui chuang lo vang che, ka lo ti ringawt. I bialpa hi a khawngaihthlak ngawt mai. Kan chanchin hi a hre si lo va, hre ta se a ten che in na takin a siam che anga, a kalsan bawk che anga, chu mai bakah ani pawh he i nihna ten awm tak hian a ti na bawk ang. Chuvang chuan hun ka pek lai che hian min zui mai rawh, a ti leh a. Min chhuahsan rawh, ka lo ti daih thung. Lo in ngaihtuah rawh, thawh chanah Aizawlah ka chhuk dawn a. Min zui duh chuan tiin paper hi dawhkanah chuan a dah a, kan in chu a chhuahsan nghal a, a chhuak chiah chu thawk ka la ham ham mai. Ngaihdam i tha em? Ti a kan ina a rawn lut chu ka lo en vat. Zomuanpuii chuan ka darah a rawn vuan a, rang zetin ka lo kuah vat a. Ka chezia vang chuan mak a ti tih chu a chiang lutuk. Mahse ka inthunun thei lo a ni. Chhunzawm zel tur.